xin in thakin tian king in siam chu jang yu chuan lo puya tian king chuan sha chu anei le nei lo chu azot jang yu chuan o Mr. Shen hian jawi ran ti biak chin aneya ti in a changa tian king chuan mo alo ti jang yu chuan jawi ran chuan du tak ti in arun ko boka atile tian king chuan chunu chuan arong dik tak aron chhuata ni mo khoimi nge isha ti in a zot le jang yu chuan Mr. Shen assistant thar anya ti in a chang tian king chuan chutiang isha dai to te chuan min shilwa ta che ama muturin ikaltir le amo ti in a haw jang yu chuan kadang thei si lawa lom ti in thashun mel tak chuan a chang tian king chuan ni awmpuinu mai inya engtin nge yan jao chu idan thei te lu lang ole voina chunu chu iwa mu ang myang ati a company lam chu panin an thleng chia chu jangu chuan yan jao chu an kal thu message in avathon na thok te chuan tian king chu an lo la en chap zui tian king chuan yan jao office lam chu pan ding in lu mai chu atuma pona loading me chia chu an soi jawi ran chu ni in alo dang tian king chuan tungei ni a min lo dan ve ngot ti in por tak chuan a zot jawi ran chuan Mr. Shen assistant kani hi tuna chuan meeting aneya alu theilo chu alo ti deuh mak tian king chuan o nang hi ani mo kan mi sak theilo nu chu ati midang te chuan Mr. Shen le ani so anin hnai ka ti reng ani engi mu chu alo om nge ani so anupui meu arun kal tatlata an lo ti sap sap jawi ran la chu zam map bib lawin nang hi anupui chu mo ini te chu alo ti vela tian king chuan iwa han sak theilo ve ti in thin rim tak chuan ben chu atuma jang yu chuan lo dangin Mrs. Shen in sum ro alo ti tian king chuan min thla ro ti in akut chu a phi thlak saka jawi ran la chuan I heti wang ani hi Mr. Shen in a hnai pe lo che alo la ti zui tian king chuan engmoi soi kha iza theilo man chu I mu khopang ti in thin rim tak chuan asama chuan a ke ka bathroom lama chuan a phei pui nok nok akal ngal dai jangu te chuan zui ngal ma se an lu thei tlat lawa midang thok lo te chuan tuna Mr. Chao te le Mr. Shen te hian meeting an nei me ka ti thei dang kan nei lo vakau mai lo chu an ti jeng yu chuan cha bilak sak ve ngal tur chuan a ti a bathroom chhung lama la chuan tian king chuan tui chuan jawi ran chu alo the jawi ran chuan engthil ngei ti hi I mola mi alo la ti tian king chuan nang ang mi sak theilo tuna tan chuan ala nep mama ati a jawi ran chuan in shumol molin mi a ati che kha alo dik che ani hi ati le tian king thin rim to sa nen thin rim tak chuan engtin mo isoi kha ti in a beng soka asama ke kin dar thlanga chuan in entir song mel son mo ka pasal min lo chu pui vela thiam thil dang I mang ti chu a shat khop mai ti in a ngong chu en sak le nok noka karin dan ange yani hi ti in lipstick chu a phora mi pasal lo ngai zon man chu ka mu khopang che ti in a maya chuan a thai ran sak anem soka jawi ran chuan engi mui shat le ti in enin a mai chu atifai ani la chu thin rim ang chuan om du si lawa isha yan jaw nen hian kanin du in kanin mangai tak zeta nangma zo kha mei chu ini kha ati tamai ten king thin chu rim zwal in a sira box chuan khon mai chu atuma ma se jang yu kharun lutin ama zok chu a khong ta zok jang yu chal chu a thi ngal zoi zoya yan jaw le Mr. Jaw te po chu ron lut ve ngalin thil thlen dana chuan an lung oi lo mel le a Mr. Jaw chuan jawi ran chu ka fanu I tha eng thil ngei ti hi Mr. Shen ka fanu hi thil zir turin heta ngai ngam takin ikuta ka da a hetang thil achunga a thleng le si hi thodun po angai lawang engma soi tur ka nei to lau ti in thin rim tak chuan an chhuwa ka yan jaw au zui na po chunga tan ma chuan an ti lawe yan jaw chuan tian king chu enin eng thil ngei ti hi ti in na zota tian king chuan anni khan minor lui ni kha ti in alo soi fia zat zat yan jaw chuan apa nen khan sum tam tak man hi project sign thei kan nei sin nang hian iti chhevek ani ati tian king chuan enge ni vak chuang sum ain kalhu zok lawa mo ti in azot le yan jaw chuan a chan na chu isha sa reng
kanin nei chan te kha ngai to ta che sum wanga ni kha tuna chuan Mr. Zhao te kha ngai dam vadil ro ati tian king chunuin karwang chunga le ati a yan Zhao chuan a hmaya chuan a beng ta sok tian king chuan khanu wang mai khan kut min thla ka mo engtika ma ngai dam chu ka dil chuang lawang ti in a chuak ta ngonga yan Zhao chuan jing yu chu enin ngai sak om tak chuan ana em ti in an zol vel jangu chuan na lowe ti in a lo changa yan Zhao chuan nga tinge inron kal tur thu engma min shil lo ati jing yu chuan message ka lo thon che alom ma se I lo boy sia I mu lo ani don kha ti in a changa yan Zhao chuan a romol chu phorin a chal chu a shuk sak ole nakina chuan min shil ma deuh to don nia ti in kal to tur chuan a ti a chhuak cha chu a romol chu ten mel tak chuan a pai nga la in lama chuan tian king thin rim chu in show sa chia min dar thalang te chu a vom ke a khanu wang mai kha min be ngamania ati jang yu chu lo mel tak chuan asira chuan a lo dinga tian king chuan tuna hian I hlaule si amo engwangin nge min dana sota khan I chan ve ami ti in abyanga chuan a benga a thin rim lutuk chu a om hle thei to law jang yu chuan boinai to ka hlowanga nia ti in zoite chuan a changa tian king la chuan boina a ani khan min beng ti ro shen ro hi a changvek do ni mo atia ngoi tak ro se shen senior ka mudon khopalom ti in angoi ta wangwanga jangu chu khoyange ka fapa chu ida tuna mu ngal ka du ati jangu chuan mase tuna chuan Mr. Shen ombe sia ati tian king chuan ka ben che idu lo chuan min shwai thwaila ani mai ati a jangu chuan ole ti in a chang ta top anuwa chuam hum pakhata kalin jangma po chu an shwai ve a kara changa an chuk cha chu tian king mel chu in thlak vekin a hlo thon hmel lutuk hei chu lin chhung ko in ani hi engwangin nge heta hian ka fapa chu ida ti in jangu chu azot jangu chuan munnuam taka da ro kha I ti sia helai in hi tlom takin an lo zwara chu wang chuan kaleya ngatinge thil dik lo omami ti in a zot le tian king chuan chan po chu a chang lem lawa a chung an lut te chu hoi kwal rukin a hlawani ti a mela chuan a sha tak zeta jangu chuan a omdan chu a lo en reng stepa an chau te chuan jangu nu chu a tha dan te a sha chhuaka piano bulan thleng chia chu no panglem za kan mu chia phei chu thin rim mel tak chuan na kenga a en reng hun kal to ngai to chhuakin jangu pa Mr. Lin nen anom dun lai chu a ron langa piano hnuaya chuan jangu chuan an chung kolem chu a lo zaka yan king chuan va mureng ma se enga ma chuan angai lawe tun hun ron lang le in tian king chuan thin rim tak chuan a pai ke a he thil hi kamit mu ata la bo ngal ro u ati jangu chuan ole ti lo changin a fapa omna ruma chuan a shwai luta tian king in a fapa mu cha chu lim tak chuan a pom ngal jangu le jangma te chu in signalin Mrs. Shen tikhan hun kan pe yang che u ti in an chwa sana jangu chuan jangma zok chu kal tura ti in kong khar bula chuan tian king thu soi chu angai tharu a tian king chuan a fapa bula chuan ka fapa naktu ka ipatak tak muturin ka shwai don che anya shen ro hi shenyan jaw khan a chan vek a in ring ve ringota ma se nangman I chang vekang ati jing yu chuan mak chu atilutuk tu emu chuan a ka ron hup thutin yan jaw lo ni a in chung lama chuan a kalpui yan jaw chuan tun na yai omdan chu min tilom lo tak zat ani tinge thui wa han oi lo em ve engtin nge he naute hi a lo la om thei ti in a ngonga chuan tak chuan a reka jing yu chu chei lovin a mi tui chu atla yan jaw chuan en wangwangin a thla le a jing yu chu a tho huai yan jaw chuan in soifia na hun ka pe ang che ati jing yu chuan idu lo zongin omni ila heta kanom thu ka lo shil hau lawang che teng thil ka ti chan chu a ma khan thlan tur ka nei lo ani nang ilo len ma khan Mrs. Shen thu ka oi nge ngai si a chu mai ba ka tianga naute om hi alom om fe zok ifa ani lo ti kan fin fian nuwa Mrs. Shen chu akal bo thei to ang kan tan anok sak to don lo ani alo ti yan jaw chuan isoi omzia chuan kan tan mo iti chu ati
jing yu chuan o kan pahnih tan ti in a changa tian king la chuan jing yu chu alo zong le to yan chau chuan in game khela bok hian katan tir le tang cheu ti angai to in ati du lo ti zel mai tur chuan ati a akal san jing yu chu a tho deuh hwaya tui in tur keng chung chuan ruma chuan avalut le thwai tian king chuan khoya ngei kala ti in lo zot nga la jing yu chuan helai hi kala she chang vak si lawa ka che boy dewa ti in hei I in tur ati a tian king chuan ngoi ro ti in pona chuan a chwa puya piano chu enin a tuiron ken sak chu a in irizumi a khan piano I thiam thu kha izyak tela tuna min han tumte ati jing yu chuan ima a ka intizak mai mayang ti in lo changa tian king chuan ti turin ka ti che anilom ni ti mai ro ati jing yu chuan she mel tak chuan atuma akut da dan vel chu tian king chuan lo enin mi thiam tak bak chuan chu tiang chuan kuti na chang an shelo chu alo tiril ru jing yu chuan mrs chen ka intizak rei mai mayang ti in atop ngal da ya tian king chuan I thiam khop mai ti in akut chu ala a khoi chain ngei thiam fasha ina ka seilen kha iti ni lom ni ama in inu le pa te atangem ni khang hla she tur chuan ilano pangdeu nge ni a ipa in inu kopin inu ril runa in azir tir che emni te chu ati jeng yu chuan atet lai thil thlendan chungai to zwa yin mrs chen ka shelo kapa kha aboral malu tuka ti in a chang tian king chuan khang kut da dan khat chu mi thiam tak bakin anti theingai lo sin alo ti le a akut chu a her sak deu jing yu te lai ron lang le in chutia akut da dan te chu tian king lak atanga azir vekhi alo ni a tun hun ron lang le in tian king chuan lingje yu tu change mo ini le ti in en kara jang yu chuan akut chu pot thazal zalin message chen min fiam to lo la khatya ka kut ka ti chan chu ka ti tla ka alrei vak lo chu ta chang chuan ka hmang cha thei to lo ani nga tingi thil dik lo oma mi ti in a zot le ta tian king chuan engma muli ti in athil pai ke chu ti fai tur a ti in room lama chuan a lu sana jeng yu chu a tho deuh hwai dar thalang ke te chu charin akut alati a zui jangma kharun kalin lo ti lo mai tur chuan ati a jeng yu chuan apoi lo ti in lo chang jangma chuan heta kalet le hi ka ringai lo wasin khatyang mrs lin te ang mi fel lu tu kha tiang king in athat ma kha chu apoi khop mai ati jeng yu chu athin rim thar le a atuk lama chuan putar pakhat khumamu churun langin ani hi shenyan chau pa shende bang ani natna anei wangin khumare tak chu alo mu to alo ni a doctor chuan alo en zo chia shende bang chu chomel tak chuan alo om vela tian king li afapa te churun lutin kapa engei an te chu arun ti noi sang chung chuan arun bia a shende bang chuan theile theilo ni om tak chuan a thathu chuan alo chang doctor chu ati tura zo to chuan chhuak ri tur chuan a ti nga la a chhuak cha chu khoi mo ka fa pa chu kalo pom te ang a ti ngal tian king chuan pa te nge chu a sha ani kha a fel ngal e mai ati shende bang chuan ka thi sen luang ani tlatani mase amma khan athi khai ti sia ti ina zota tian king chuan du thlan tur ka nei lawalom yan chaw khan min ring hlek to meu sia ti ina changa shende bang chuan a mingi phwa to em ati le a tian king chuan apa ini phu ang chu katya kalola phwa lo ti in noi sang chuan a changa a ming te chu an phwa dun vel tian king chuan hei isub du ber kha karon siam che a ti ina bar ethan po hi ifapa thawanya engei pek ve don ti in be sei nei tak chuan an zot vela shende bangla chuan president tur chu yan jaw ani ngei dona maselunga su in tan thil dang ka da alom ati dan king chulung oilo ti sha tak chuan nui derin mase ani po hi ifapa ve thawanya ati shende bangla chuan alatet em hi nakina chuan ata alani vele don thawalom ti in a changa tian king chu adu anga thil thlen lo wang chuan lung oi lowin afapa chu alanga sok soka akal tadai pona chuan doctor nen khan in mu in athil ti tura ati angin alati selem ti chu azota
doctor chuan o min pek nem tir boka athi har to lawang ti in a chang tian king chuan engma ti swalo tura ti in thil dang ngai to ni om tak chuan a oma ka u tia doctor chu awin ama adam doi ang khamin pelete ati doctor chuan a dos zotin apui zel tur thu chu a shila tian king chuan ka fapa lungai su shen ro zong zong hi ita ani vek don na lom kan kong dal tu apyang chu ka da tha zelang ati shen chung ko in lam chu ron lang vele in tian king chuan jang yu chu mi pa anei le nei lo chu azota jang yu chuan anei lo thu chuan a chang tian king chuan mi pa tu ma hirin tlak an om lo I man ro atan chau I mang tur ani ati jangu chuan sha thiam lo mel tak chuan omin jangu chuak chu jangma chuan tian king mi pakop to te pyang chu mak tak ka an bo za thu chu alo soya jangu chuan ani chuan atan hun atop ani chu ati tian king la chuan wine chu thli in pakhata chuan dam doi chu alo tela nui varvarin yan ja omna lam chu apan yan ja dokana chuan da in annu pakar hlat tak thu te chu avasoya arai wanga nilo lo ngai dan anei thin wang te chuan ngai dam te chu adila fadang nei le turin mala ang myang ti in a thlem vel wain chu ape ama ta chu arin hlel lo nan ti in a in ngal boka yan jaw la chuan ring hlelem lo chuan in ve mai chu atuma jangu ron lang thu tin in lo tur chuan a ron ti thil dik lo om thu chu a ron soya tian king chuan omdan moi te hi ishen angi ti in a beng chwai eng thil dik lo nge om vak se iti ti in ben chu atum le yan jaw chuan du tok ro alo ti tian king chuan min ring hlel ti na ami eng wangin nge dik lo chu a omang eng wangin nge thil thlo chu ka pek ngo tang che a ti vel yan jaw chu dingin chu tiang ani chuan nangman han in ta che a ti tian king chuan min ring hlel tak tak amu ti in a hlo thon mel tak zet to a jangu chuan Mr. Shen ishe swalani kha khatia thil dik lo om karon ti chan chu wine kha a hluyan ya atui to lo wangzo kani ti in ron khu moi sak le a Mrs. Shen khan engma a shelo ati tel sha ma anuwa chuan yan jaw chuan wine chu en dik tirin jangu nen chuan chan chin an lo ngai changa jangu chuan khatiang thil thalo khat chu a om lawang Mrs. Shen te chu a fel e mai alo ti kwale yan jaw tir chu ron le tin chu waina chuan tur om thu chu a ron soye yan jaw chuan chu tiang khop chama min lo hwata min tha du hial khopin ati jangu chuan makti mel tak chuan chu tiang ani theidu nem ni ti in ngai dam chu adila anin kar ti chetu anga ai ngai thu chu a soye yan jaw chuan I thiam lo om lo kanun na min chan sak zo kalom ka thei ang tokin ka ru let vek ang che ti in abianga chuan adoma tunna ya tian king khian mi mu te aneyem ti in a sot jangu chuan o doctor pakhat nen anin mungun khop mai ti in a changa yan jaw naw khan he hi ani mt in shende bang doctor thlak kha arun mu a jangu chuan o he nge hi ani alom alo ti yan jaw chuan thil dik lo omani kapa dam lo na a hian a in rol ngei ani hi ati a an tlan chuak ngal jangu chu a khi saka